police officer ani tai chu civil mi mai moti in inspectorin alo man rungota enge tihsual enge hnuat thleng zel video kan en chun zom zelanga tin hetiang lampang hi ka ti na la rei lova ka oi na zir lo boka tin tongkam ka thiam lo boka ka chiar lova tiang hianin en pa in ka soi maya chuwang chunin a har ka ti khop maya min tha thiam zel thina ka thiam lo ti hreng chung po fuina tha tak tak comment ai ron pe thi nei chunga ka lop em ani tin comment chhe te poron hu chhiamo ula poi ka ti lo ne ka thiam lo sia ka hria ni ma sela ka injir chowe zel tura kan ngai ni o video en chung zom zelang o police officer in tai lo langin ani hi na in pe zo takle na tlin takania a tho pui anaw te tan po fel dak nelom takle kom nuam takani nima sela chumi khuwa chuan a tho hun top alo ni ton to sia mundanga transfer lo ni in chuta awa thon tu te chu zir chiang in additional sp in awa thok don ni chuta awa thona tur an sp ne chuan ruwa manna an siam ruwa awa thona tur khuwa an department thok theng khate chu diklo taka mi poisa te la in re thei jok te musitin an om thin ni in an hria chumi de wang chuanin ruwa manna siam dun ta ani chun ruwa manna an siam chu ilo clear zelang ani tai chu auto wa chuangin auto driver ne chuan thil tam tak an soi duna akal duna khuate soin auto driver chuanin chu khuwa kal chu a hre hle maya a hre chan tam tak a soi zinga chuan a beng ver rio mai alo oma chu a beng ver tu chu auto driver chuan chiang takin a hrila he khuwa kan kal dona piang hian kapi poisa police duty lo oma min dil ve zia poisa kan nei ang te kan pe thina lokna kan nei ngai lo sin ti in an thrila chu nu chuan awa mak thin ve chi tiang chuan an dil zia chemo ti in a zota auto driver chuanin o kan nei ang min dil to pa kan pek lo chuanin thana ta nan mai ti in an thrila chu nu ani tai chuan makati hle maya ama ro chu kal zel photla chu tianga choi ngai ni chuanin ke man ka choi mayang ti in auto driver he chuan a soya ti chuan kal zelin a soi ang tak tak chuanin police duty chuanin alo phar ding nge ya police duty chu inspector ni in auto driver chu chuk turian ti vata ni ma sela a phur chu tunge ni ti engma rasi lo chuan auto driver chu chukin khatinga chaka helai hmunai rongkal poisai choi ngai ni ti in an dila chu auto driver chuan kapu poisa engma kala nei lo wena ka tlan voi khanna nia chu wangin engma kala nei lo ni he helai hianin chak de pung ko ron tlan lowa khongai takin min thra thiam ro min kal tlang te ro ti in an dila ni ma sela chu inspector pa chuan voi tam tak helai hmunai local thina dan dik lo ani iron tlan dan kha ati deu pura ni ma sela choi tura nei miau lo wangin khongai na a thei angin an nge na chu ti chung chuan chu inspector pa chuan hra thiam dulwin a poisa nei ang chu dil lui ram ala tum tatani ani tai chuan police officer inspector le auto driver in biak dan zong chu ngun devina lo ngai thla alo chin che rukara ni ma sela to pa chuan a ngai dan ani lo ve de uleka chumini wang chuan auto tang chuan ron chukin officer dan dik lo po local kan ni lova tin document te license engkim manaya ngatinge mani tum tral ni ti in officer hena chuan an thrila chu officer chuan helai hmuna hin kum tam tak ko om to a dan chu ka hria engkim keima ni du danin kankal thin chumini wang chuan nang meichia eron tong tur engma om lo ti in alo ti ta jeka ni ma selan tai chu ngoi du big lovin amai ro chu police officer helai hmuna duty turin ti engma hrilu chuang lova dan dik te kalo kalan ni ziale an motor khal dan te an speed te zong te an tlan chak lo thu te an soi thalea ni ma sela police officer inspector chuanin chu enga ma ngai du lovin thana ka khung don chomi ti in ala vaulet joka
ani tai ril ru chu kal tui hle maya tun ma zongin hetiang hian lo om thina hre om khuwa mi pui le hetianga mi re thei zong zong ti hian hre om lo ti dan tu te angai tu le ta a thei angin police officer inspector chu la dorin khongai na an ngen le a ni ma sela chu mi chung chuanin chu police officer inspector chuanin mei che ni wangin chutin kan ngai dam mai theilo chu nang po mani du mi poisa ani lopon I choi ke pangai ang tin ala vau zuya ma sela ani tai chuan poisa choi reng reng alo tum ozong lo maya ani chuanin poisa choi turin nei lo chuanin police station a ka hruai phei don chu tin a vauta a chu inspector chuan ami vawa chu additional SP an khuwa mi ngei ani ti engma hra si lo ti chuanin police station lama chuanin ain hruai phei ta a chulai a thok theng khat te po chu lo phur em in poisa an nei le done pocket money an nei le done ti in an lo phur khop maya ni ma sela chu an ni man thana an mi hruai chu an pi ni ti reng reng hra si lo thana kot vela te po chu an la phur hle maya achang le an mei chia an pi an hriat mi si lo chu an benom na tin auto driver an vau chen boka thana chunga lo langa police duty pakhat chuanin auto driver hena chuanin enga tinge nangkha iwa rongkal ngun ve hetia rongkal kher ngai lo hianin kan pu te du dani hring sia chumini wang chon sota puisa pek thin mai tur chelom helai rongkal kher hi icha kami an tia nima sela ni chuan puisa ka nei lo thin ji ria heta po ka nei ang zat zat ka pe thin chewa tuna po hin pek tur cheu ka nei don lo reng renga sin chu wang chun min khongai me ro ti in khongai na an ngen le a nima sela chumi lai tak chuanin ruma kolu annia inspector chuan ka soyang chuan ti mai ro in poisa in nei ang sang thum po ni sela ka ngai da mang chu ti in an thil thalia nima sela anni chuan an choi lo tu thu le poisa nei lo tu thu engkim man thrila inspector chuanin helai hmuna hian ka thu ber ria tuna hian kan SP adam lova a chol ria chumini wang chun ka thu ber in hmalam pang hun chu nangmani kutai ngata du chuan lokapa ka khung thei chewa du chuan in tumram chu tuang takin buina nei mi alawin in thleng thei to ni ti ngai tuna sang chu ti in an thil kwal vela chumilai tak chuanin phone call localin ozang khai va hian an bia poisa mo o ka nei thei don alom lungai reng reng su tuna tang adar card khat vel ba ke ani to lawang lo lungai lo lan ma sela mi pan hi vel ron tirla hei ka thian dang ten om ve tho boka chu wang chuan tam thei don lo ania an tia chulai chuanin ani tai chuan lo en ru kar boka aruk tak chuan in sum harati to hle maya ma se in sum thraze in la hria thil hria chian jok zelte adu wangin ala in sum ram jok ani ti chuan inspector chuanin heng kan thil ti thin te hi tu man ang thatu rani lo chu wang chuanin film khur tak kan ti zela ngai ni ti in phone a chuan la chang chun som zelin anni chu angai sak chun som lem chuang hri lova ti chuan phone chu da in ani taile auto driver te chu an chu san thria chulai chuanin an panhi chuan lo ti tin auto driver chuanin a hlo thon thu te a chung te an ei zon na an buai thu te le ama na tho chu lo chuanin a chung ten ei turan nei lo thu te khalai khokonga an kalapia ka poisa an dil te tin tuna poisa nei ang te pek mai du thu te ani tai hne na chuan ang thrila ni ma sela in tai chuan a lo phal ozong lo maya kan pe turan lo re reng thu dik chu in hai chuak turani hai lanin om ngei ngeyang ti in an thrila ni ma sela auto driver chuan hele chen kan tur towa thu dik le kan dik nei engma alang chuak ngai lo min tran ngai lova tin heng ho hi kan khuwa hian kan hlawani an ti deuh bura ni ma sela in tai chuan thil an thil fiata a he khuwa a additional SP a om turani thu te an SP nen ain biak thu te tin an kho chan chin engkim alo hriat thin te an thrila he khuwa mi puite mi ra theite in dikna hi ra beina oma chu tinga ra bet tu cheu kan department ngei mi ani ti kan hriat hian kan rul ru na ni chu ting man chhuwa chu kan duwa chu wang chuanin ruwa manna kan pu nen kan siama
tiếng heng kan titani ke po form Halloween tun thleng kala oma kan na zom hun to ni ma sela form Halloween tiang hian kala omani min mi mai maya min ngai se ti in kan ti wangin tun din hun hi kan thleng thei ni hi ti in an hril fi a chuta chuanin auto driver chu alom ru ta hle maya an har sana to thin zong te kiang thei do nin ain hria ni ti chuan ani tai chuanin ni ma sela ke hi police officer additional SP ka ni ti hi hriat ti re sung che min hruai than huna po engma hriat tir lo la tin poisa an dil che point re sung che ke pon ka pe don bok lawa tin kala in hriat tir mai don bok lo min hretu an ti hriala nakina thudik aron langanga he khuwa hi khonuam takanianga police le mi puite kan tang rolanga mi sualte zalin na khuwa ni don lo re ren ti in arila ma se ka soitong khanin police officer kani ti hi hriat tir turin lo an throi ran huna chapo lau thong ang tevini la omanga chutian chuanin hun entinge lo thleng don kan thlir top don nia tia ti chuan auto driver chu an hroi sang tenge ya room frana an ti puya ani thua police officer inspector chu ding chungin officer chuanin poisa an dil thalea tumtam tak kan man to che ngatinge tuna hian heti angai om tlat ni chuwang chung khoi ron lala chu ti lo chu thana hian itang zan khuanga I chung ten naktu ka te zaina te enge e tur neang an tia an vowa chumil chungpo chuanin auto driver chuanin khongai na ngen loma poisa nei lo thu te tin a chung te chu angai tu thu te tin khongai ve tura du thu te engkim man hrila nima sela officer chuanin cheng sanga ka dil chea chuta po chuni nei lo mo an tia police officer chu thinrim hle maya nima sela auto driver chuanin voina po ka voi khatla na tur chu ne ka pu chuwang chun chu tiang em chu eng ma ka nei lo reng ni min khongai la min chuatir me ro tiangin lom po chuanin officer chuanin zain nana na chu iri angai don ni I chung te talin an yang ti in ala vau ta punga ma sela auto driver chuan pek reng atum lawa inspector chuanin poisa dei jok turarin ani tai an pi ngei mai chu an kom le a ti chuan an tai hne na chuanin kapi he pai khongai la poisa hi choi sak me ro tin nangpo a passenger nia akal na tur akal manzat poisa I choi ngai don thowa chuwang chun choi sak me ro tin an ve thlema nima sel ani tai chuanin kan choi na tur om lo dan dik thlaping kan kala tuna kanon tlan dan speed po ama kan soi ang khanin kan tlan chak lawa tin chu mai ba ka document te license te engkim in check fel veka chumi ruwang chu kan pek na chan tu chu kan threlawani an ti deuh panga a thin rim ru hle maya ni tai po nima sela ala in sum fram ani inspector chuan la nui so in he khuai hianin kan thu ziate police kan thu ziate engmai la hrelo ni mo an tia nima sela in tai chuanin khodanga po police chuan thu tholom nima sela thil tidik lo te chawani an man thin ni ke ni chuan thil dik takin an tia dan pa ngai takin kan tia nangni min man chani ka thiam lo ni ti in police officer inspector chu an changa nima sela inspector chu langoi du big mai lovin he khuwa hin kan thu zia ilaka kan tilang don ni chumi wang chuanin zaina pon nang po hi thana hian Lockup a hin iri angai mai theini an tia nima sela in tai chu ngoi du big mai lovin eng ang pon min ria tir ma ula poisa kan choi don lo kan chon chan tur eng ma om lo thatta ke min chuatir jok me ro in khongai na ka ngen jok nei chu an tia a in phan hiam le no a nima sela inspector chuanin chuatir la tum chuang lova zanin na chu in ria ka nga in chung ten naktu ka poisa nong kenga aron tlan chu meng chu nan tia ani tai chu thinrim hle maya o idu le bin tan tir la kan tan ri le tan ri lo chu hrianga chu mai ba ka nakina nangma ma kho tur hi ngai tu jok ro an tia inspector chu thinrim hle maya ani tai chu kok sokin izak lo mi kan man thei che kan da ngeng chu in pan hin in tangang auto driver nen ngei hin tanga amai ro chu mun san ve in tangang
tin an vawa anau te hne na chuanin anni kha lockup a khung hal ro thate te kan dor lai point anni chun a voin min vo joka enge ka ti thei enge ka ni hi hero se lockup a hran ve in khong chu zanina an riek nge tu ni tin ang phira ti chuan ani tai le auto driver chu room frana lockup frana ve khungin ani tai chu aril ru ngai tu na thui khop maya he khuwa a na thona tura thil on dan zong te thil alo hriat thoi zong te tin an SP ne na ruwa manna an siam dan zong ten ngai tu choka thil siam thatur awan tam em ti in aril ru ngai tu na thuya tin officer te aman tu te en tin ngen tiang ti thlengin angai tu na a om chawani chu lockup a om chung chu rei ti hle a an SP in mi aron ter hun ngak hle maya lockup churim chia ti in property hle boka an thil ton zong te an ngai tu le tim mi soi phak bak ai na sa in a hria he khuwa thingtlang lian lutuk lova puisa hetiang khopin mir theiten lo dil na sa ang ti reng angai tu phak ngai lowani aril ru na thar ema lockup a chuan SP in amitir te anau te aron thlen hun tur angak tarana an hu rei vak lawa chuan police station a chuanin inspector pakhat local le in inspector puipan he na chuan voina mi man nei ni kan hria auto driver le mi che pakhati manami atian zota chu inspector chuan o mane so lai kan duty na kan man le ni kha puisan choi du lowa zela kan tan te ni kha tiliam maya ni ma sela chu inspector chuan imi man te hre chiangem tin an zota o auto driver le mi che pakhat ka manani mai an tia inspector pakhat jok chuan ani iman chan te fel fai takini jiak lu tem tin an zot le a chu inspector chuanin engma kala jiak lu lo jiak lu ngai pok a hre lo ti son nak tu zinga an chung ten lo kalanga puisa ron danga kan chule meng chu ka ti an tia inspector chuan ani le iman te soi hre chiangem ti in zoi deuh sapin an zota ani chuan ka hriat chiana tulna ka hre lo mi che pakhat le auto driver ka manen mai poisa poimo ber poisa ka du ber ala ti fana ti chuanin a thian pa chuanin ani tak chu thil ching te win kan thrilan chengun te lo ngai thlaro thil pui tak tu ni hi ti ni tuna emi man lokapai da mek me che jok so kan additional SP ni so i malam pang hun hi athim khop mai eng poi ngai khoi ti hi tuna chun i hre chuak tong chumo an tia atong zoi khop maya maro chu fia taksi na hrel ni chu tianga thil lo ni ta ka chuan arang in ani tai chu lockup atang chuan an chu ngala tin auto driver po an chu ngala ani tai chuan in a chu to pa hne na chuan tuna hian SP phone hal ro SP po dam to a office a hian a rong kal lo mai ni thu chiang thu dik tak chu highland in omzel don rang de phone hal ro za in la hian ti im thu pek an chu ngala ti chuan additional SP chuan in thu an pek zot nu chuan in SP chu han phone a SP po rang dewin police station chu ron thlengim heng hi additional SP nen kan ro man na vek ania thil di lo tam takin ti thin ti kan hria ni ma selam man in ni ngai lova tin ni puin an hlau chowa ni pui in of bit reya kenin aman tu zokin thil kan ti sual zok ani chumi ri wang chon he hi kan ngoi boi pui mai don lo naktu ka press conference kan kovanga thil ni dan zong kan puang chokanga ni pui ma kan puang darang tin thil ti sual tu point hrema tur ngeyang press conference naktu ka ko nga lang choti in anaute an thrila atu ko lo ni a press conference chu an ko ngeya ani tai chon chanchin bumi te ho ma a chuan thu an soya an khuwa a additional SP a local ani thu te ni ma sera an khuwa ina har sanna an tok ti an hriat thu te sumi wanga civil mi anga khalai auto driver ne na mun thana kal tu mani thu te engkim an hrila ti chuan an thil ton dan poisa an pek du lo wanga police station a hroi phei an ni dan te le police station chunga a in biak dan zong le
poisa in dil dan zong te poisan pek du lo wanga Lockup tan tir ani thu te chanchin bumi te ma chuan an soi zunga ti chuanin auto driver po chuanin thu an soya tum tam tak hetianga har sanna an to thin te ama chu lo puina helaya har sanna an to dan te poisa an choi hnem to thu te le pi ani tai ne na hun kal to a an thil ton dan zong te chu ani tai soi ang thlap chuan ron soi chu ve in dan bo chimi si lowa Lockup tan tir an ni dan te tin poisa choi turan nei lo wanga tang an ni zia te engkim chanchin bumi te ma chuan an soi ve para ti chuan SP chu lo ding in tuna chuan kan ko khom chan chu e lai hmuna kan om khom chan a hriat chian ta he kan department atang ngei hian thil dik lo ti tu an tam zoka mir thei jok te ra bein in om thrina chumi wang chuan voina tang chuan in heng thil hi top to don ni thil tihsual tu ngei chu voina hian manin an omanga keimani department aman thin tu te ngei hi manin kan om don ni tuna tang chuan in re thei te ra bein in om to don lo reng tikhan misual chu manan nianga nangni mi puite le keini police chu thadawin kan thok ho to done ti in press conference chu ang kharta a ti chuan inspector te chu manin handcuff bunti ran nia chanchin bumi te chuan thala supin tin mi puite chuanin anitai ron kal chu an lom hle maya an SP nen an tho ho na te chu than tia lom takin kutan phara an awa ti chuanin tai chuan thu soin tuna tang chuanin nangni le keini kan thok howanga misual te man chuan om zung theinan nangni in tangkai ni kan SP nen tho dun na tho ho na thata kan nei ngala chuti ni thei tur chuan mi puite in tangkaya thil ti su tu te nangnin keini hena in hriat ti rangaya keini tangin nangni hena engkim hriat kan duwa chu tiang chuan tho ho na thatak tuna tang chuan kan nei thei tura kan ngai ni tho ho na thatak nei thei zel turin kan tang ho zelang ti in thu top pasoi ni a top ta